Turin Evangelist Lalrodinga Cherput Khawruhlian AYF President kan sawm anga tunah a inpeih chuan helai hmunah lo chhuak sela helai hi a kutah kan hlan e. Adventist Youth Convention 2023 Hun tha leh hun duhawm tak mai Lalpan min han pe hi kan phu lo a ni. Kan phu vanga chang kan ni lo a, a khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna kan chan avangin Lalpan he hmunah hian min hruai thleng a ni. A hmasa berin kan Pathian ropui ber chu a hming fakin awm rawh se. Manipur atang Pu Lalthlengliana hoin tin Myanmar atang Pu Tahan Church Second Elder Pu Nitea hoin an rawn kal bawk a, tin ATS atangin Sir Renga te, Miss RC te Delhi kan sawi hmaih thei loh, Delhi ah an hun zawng zawng sengin an rawn kal bawk a, Evangelist Pu OP te leh a team te an rawn kal bawk a, a ropui tak zet zet a, keini Zoram chhung atang hian a tharin AYF te chuan chibai kan buk nawn cheu a, Ram pawn atanga lo kal te kha tin chu mai ni lo kan sawi hmaih thei lo. US atang Indianapolis atangin kan pastor te Pastor Doctor Lalmuansanga Chawngthu te chu a nupui fa a fanu te nen rawn kal bawk a. Tin hetah hian kan AY US atanga kan Mizo AY President, Vice President te an lo kal ve bawk a. Lal Tlangval Laldingliana Valpuia kan tia kan thianpa kan rawngbawlpui a awm em aw? Tichuan, Jonathan-a bo chung lo ding ve sela an ni kha. Aw, a lawmawm e, tlangval a ni. Tin, hei a kan hmaah hian kan Youth Director Pastor Lalthanglian, ah, Pastor Thangliana Fanai, a u Pu Thangseia a lo kal ve a ni chu. Myanmar atangin a lo thlawk vang vang a, hemi hmunah thil dang pawimawh te nen ka han hmu a, ka lawm tak zet zet a, ka pa nen. A rawngbâwl dun biakina ding ṭhin an nia, ka lung a ti leng khawp mai. Tin hei Thenzawl kan bialah hetiang khawmpui ropui tak mai hi han thleng ve dawn sela, engtiangin nge aw kan tiang ka ti ka ngaihtuahna lo buai a ni. Mahse Thenzawl hian min thleng a hneh em em mai a yma te nen. Tichuan Thenzawl khua ah hianin mai bakah kan hruaitute hian heng ropui tak mai an han sa thei te hi Department lam atang te nasa takin tang rualin tin siung zawng zawng te leh President ina tawngtai thupui lehkha Kohhran tinte Conference Mizo Conference hnuai lehkha rawn thawn zawng zawng tawngtai tute zawng zawng heta thawk tute zawng zawng kha Lalpan in number ai tam zawkin malsawm cheu rawh se tih kan tawngtai na a ni. Awle, thalaite kan lo kal khawm a, kan Mizo Conference President chuan kar kal ta lawk mai khan kumin chhung hian a tia mi 195 in kan pung a ni ti a ropui khawp mai. Mahse chutih rual chuan thil pakhat lawk inrilruah lo awm sela, mahse chhuak leh sela ka duh a, chu chu enge tih chuan mi 31 kan thiante an bo ve bawk a. Chu chu ka ngaihtuah thin a, enge ni ang aw ka ti a, thil pakhat han sawi a ka duh ka duh a awm a ni. Engvang nge tih chuan keini Seventh Adventist te hi khawvel pum huap kan ni a, zirlai kan nei a ni. Chu he zirlai bu, he zirlai Sabbath School zirlai nitin mai, he zirlai zirna zawng zawnga PhD ai pawha sang zawk, Kan amen thei maw? Ti ila kan ti sual lo ang maw? He zirlai bu zir thlap thlap tha lai kan awm a nih chuan Kohhran atang Lalpan min chhuah tir hi a phal dawn lo re re ni. Hallelujah! Chuvang chuan tha lai deuh u, kan Sabbath School hi kan tha laipuite zingah kan ti bal ber tur a ni. Ti hian ka ziak a, Lalpa ropui nan, Lalpa, he zirlaibu hi dam leh hrisel tak leh tluang takin a tawp thlengin min zirtir leh ang che aw ka tia ka sign a, September ni 30 ah khan Lalpa hnenah ka lo hlan a ni. Sabbath School nitin mai zir thin te nih a pawimawh em em mai ni. Chuti chutiang bawkin Dorothy Turn Horty khan eng nge ziah rinna din channa khan a ziak a, a tha ka ti khawp mai a. Kan hre sual lo ni chuan a rilai tingah pawh khan kan hmu thei ang. Thalaite hi khua kan khawi AOA, AOIM kan tia Seventh Adventist thalai kan awm vek a ni. Chung thalaite zingah chuan Lalpan mi bika min siam hi a duh a, kan awmna hmun theuhah mi bika min siam a duh ni. Chuta pawimawh em em chu eng nge tih chuan Pathian chawlh ni ropui, van te lei te tui finriat te tui hna te siamtu chibei bukna ni, he ni thalaitena thianghlim taka an ser a kan ser a nih phawt chuan miten min hmusit ngai lo a ni. Hallelujah! Engtin nge tih kha zawl nei ropui chuan hruaiin ka awm a, thil mak tak mai chu ka chungah lo thleng ta. Van biakbuk in thianghlimah chuan min hruai a, hmun thianghlimah chuan min luhpui a, chutah chuanin Lalpa thut phah ah chuanin Pathian dan sawm thupek chu hmuh tirin ka awm a ni a ti. Tichuan thupek lehlama inziak pali te chu lehlama paruk indo inziak ai chuan a ropui zawk a, a palina phei chu Lalpa ropui nen a hual pawp a ti a nih chu maw? A ropui tiraw? He Sabbath ni hi a mai mai lo a ni. Lalpa ropuina in a hual Sabbath ni a ni a, chu Sabbath ni a mi leh fate inkar a chhinchhiahna ni serhtu thalai te rere Lalpan a ti mualpho ngai lo. Lalpan a awmpui reng thin zawk a, chu mai ni loin a awmpui mai bakah hmun sang zawk zelah Lalpan a dah chat chat thin a ni. Tin, thalaite kan nia family worship, chhungkua, chhungkaw worship neih hei kan pastor hnena tukin zinga devotion hun rawn la tu hnen atanga ka zir chhuah ve nia, Lalpa nena kan inkarah vow ka siam ve ni. Zawi deuhin kan sawi ange. Lalpan rem a tia chhungkua te min din sak a nih chuan worship hi zingah pawh nei a tha, tlaiah pawh nei a tha, a dik lutuk. Mahse maw, hun lo kal leh zel tura kan chhungkua kan fate ah khan zu rim nam, zial rim nam, sikha rim nam emaw, tuibur rim nam emaw a nih loh pawn zan leng chhuak reng chi te kan nei lova, HIV lakah Ruihtheih thil lakah, zuk leh muam lakah kan fihlimna tur atana kawng tha em em pakhat chu mut dawna zan mut dawna chhungkua family worship chhungkaw tawngtaina Lalpa nena mai Lalpa nena maicham siam hi a van tha dawn tak em a ti a nih chu. A a hmangtu kan pastor chhungkua chu an inchhir lo re re chu chu neih ve ka tum bawk. Zan mut dawnah khan i fanu emaw i fapa emaw sawn paina pawh a tlem deuh dawn a nih chu. Aw, chiang tiraw. Awle, kan sawi chhunzawm zel anga tu nge ka nih tih thupui hi a ropui em em mai a, tu nge ka nih tih zawlnei ropuina a lo ziah dan tawite tah hian quotation rawn lak ka tum a. Tu nge ka nih a answer chu, a chhanna chu Chanchin tha puang zo tura Lalpa thlan ka ni. Chanchin tha puang zo tura Lalpa thlan kan ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Lalpan mi dang a thlang lo re re, vantirhkoh te hnenah pawh dah lo. Keimahni hnenah a dah nih chu. Lalpan chu hna chu min pek hi a phal em em e, a duh apiang tan a nih chu. Thalaite nen chuta phek 47 na khan ti hian a ziak a, Kristian thalaite chungah hian Pathianin a hnathawh zawm zelna tura a thil dinte vawng him tur leh chawm nung reng tura mawhphurhna tam tak dah a ni a, engtik lai mahin thil pawimawh tak rah chhuak thei thil hi upa lam ho chungah nghah a ni ngai lo, a lo ti a nih chu. Chu chu nang leh kei kan tan kan la upa rih lo, kan la tha tawk a ni. Kan la infit tawk a ni. Chu mite tana Lalpan a dah chu nia mi van nei bik kan nih chu. Testimonies for the Church volume parukna phek 64 ah khan ti hian a ti, Lalpan thalaite chu amah tanpuitu kut, sap tawng hawh lawk ang, helping hand a ti, ni turin a ruat a ni a ti. A tih pawh kha kan Mizo ah khan. Capital in a ziak a nih chu. Lalpa puitu, Lalpa kut, Lalpa puitu kut sak kan ni thei a nih chu. A ropui lutuk a, chu chu mi nih theihna chu khawvel mite mi dang hnenah a pe lo re re a, Zoram chhungah hian nang leh kei kan hnenah hian pek leh zual bik kan ni. A ropui tiraw? Education phek zan hi 71 na ti hian a ti. Sipai rual ropui anga thawktu kan thalaite hian chhandamtu khen beh tho leh lo lo kal leh thuai tur thucha chu khawvel pumpuiah an puang zo thuai dawn a ni a ti a ni. Chu Lalpa hi van tha tak em aw! A hming ropui fakin awm nawn leh rawh se. A tha hi ka van ti tak em? He hna hi mi dangte hnenah an pe lo va, lehkha thiam bik pawh thlang chuang lo, fing bik pawh thlang chuang lo, nei bik pawh thlang chuang lo, min han thlang ve mai hi chu a ropui ka ti lutuk a ni. Tu nge ka nih? Kan in en chiang vek a, kan in hre chiang vek turah ka ngai a. Tu nge ka nih? T7 ka ni pawh an ti thei mahna. Thalai thenkhat te khan kan hre mai thei a, ka hre lo a. Sawi ho ila thang a, T7 chu enge kha kan ring tawkin heta tang kan sawi nge aw. Thing thi a tawngtai tang tang thin a nih chu. T7. Thing thi a tawngtai tang tang thin tur kan nia. A min vengtu van tirh ko hi engtin nge hming ka phuang ka ti ve ni. T7 ni tawh loin T7 ni zawk sela ka tia. Chhinchhiah ang aw. Min vengtu van tirh ko hi tih tur. Tih theih tur ti tak tak tu tiin a ka T7 kha ka dah thin a, ka rawn ve thin a ni. Le a tawpna atan thupui, kan thupuiah hian tu nge ka nih tih chu Johana hian fiah em em in min lo hrilh a, hei ka dam chhunga ka thupui tur a ni a, he thu hi Johana chuan engtin nge lo sawi tih chuan a tirin thu awm thu chu Pathian a ni, thu chu Pathian hnenah a awm a tia sawi zel a, amah ngei chuan engkim a siam a ti. Chumi zawh chuan eng nge rawn sawi tak? John-a bung khat chang 60 ah engtin nge tih kha? A famkimna kan chang theuh, khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna nen a ti. Lalpan a thutak kan chhiar kan za tan a tharin malsawm rawh se. A famkimna kan chang theuh a, tu nge ka nih tih min zawt sela, ka dam chhungin Lalro ding tu ngei nih, dah ding tu ngei nih min ti sela, Lalpa khawngaih chunga khawngaih leh chhawn ka ni tih bak lo sawi tur hi ka nei lo re re. Sawi tur dang ka nei lo a ni. Abrahama kha Lalpa khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna changtu ni a chiang tiraw? Engvang nge Pathian in a ko chhuak a, mahse Pathian hmah khan thil tih sual a nei ve nih chu maw? Mahse Lalpan a ngaidam tho tho a nih chu. Isaka pawh chu ti tho, Jakob-a phei bumtu phei kha chuan unau kha a u hnenah khan haw let leh ngam lo he thu unaute inngaih dial dial a awm khawm that zia ka sawi phei chuan ka rilru hi a khawih thei lutuk a. Ka mittui hi tla thin a ni. Esau-a khan mi zali, aw, Esau, a thil tihsual tam lutuk avang khan Esau chuan a nau thah ngei, that ngei ngei turin mi zali sipai rual zali hruaiin a u, a nau chu a rawn, a rawn hmuak a ni. A lu la turin. Mahse, Lalpan a tanpui ta nih chu. Mi suala kha a khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna Jakob-a chu chantir a, engtin nge Jakob-a nunah khan a awm kha? I bawi, i chhiahhlawh hi maw? Heng zawng zawng te hi i chhiahhlawh te an nia. Heng te hi maw i chhiahhlawh hian Lalpa hnen atanga malsawmna ka dawn a nia, nangma hnena ka pek tur a ni, ka u pawh ti lo a, Lalpa tiin a ko a nih chu, kei bawi chhiahhlawh hi ti tlawm tak nun kha Jakob-a chuan a nei ta a nih chu, khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna avangin. Tin, Mosia pawh kha Lalpa nen ti a tih kha thlen ve chu chak dawn lutuk Kanaan ram kha a thlir vawng vawng mai a, hmu ve reng mahse Pisgah tlangah khan Lalpan a muthilh tir a ni, a thlen tir phal ta lo. A van khawngaih thlak awm em? Mahse Lalpan a khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna a chan tir avangin mal a sawm a, Mosia chu hruaitu ropui tiin khawi khawvelah vanah pawh kan la chawimawi chawimawina hla kan la sak ka ring a ni. Aw le, Davida hunah khan Lal Davida hi a tenawm tiraw u, mi nu chhu sakha tual a la that bawk a nih chu. Mahse chuti chung chuan engtin nge tih kha Psalm number 139 khan engtin nge tih ka thu Lalpa tlansan kan tum thin che Seol ah mut phah ka phah a, mahse chutah pawh chuan nang i awm si ti a nih chu maw? Lalpa khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna changtu khanin Pathian nena an in an relationship kha tha lutuk khan nei khan tap sawi sawi chungin Lalpa Nang chu mawi sang em a, ka phak lo che ni, engkim a engkim i ni a tia Lalpa chawi mawi a nih kha. Lalpa khawngaih chunga khawngaih leh chhawn an van chang chiang em. Khawvela mi fing ber aia fing an piang ngai lo a, aia fing pawh an piang leh tawh lo ang tih khawpa mi fing Lal Solomona pawh kha Lalpa khawngaih chunga khawngaih leh chhawn a changtu a ni. Mahse an hun lai khan. Lalpan an thil thil ti sual ro ro kha Lalpan an ti an thih kha a phal a, Uza kha a en ve lawk teng. Uza kha chu Lalpan a thih kha a phal tlat. A thil tih sual kha a ho lutuk ni kawn a phai ruamah khan sebawng a pai a pai kha hmuin Pathian bawm chu Pathian bawm kha a han vuan a, a han tawk palh a ti. Aw, a han tawk palh a ti Samuel pahnihna khan kan en chuan kan hmu thei a. Mahse Lalpa kha Pathianin Uza chu arte thihna thih tir tawp. Aiah tih pawh ti hman lo ang. Engvang nge? Uza kha chance pe leh ila, tun tumah hian ngaidam ila Lalpa tan thil tha ti ang em? Ti dawn lo a ni tih kha chatuan hmu tlangtu chuan a hmuh tlang avangin Uza thih kha a phal a nih chu. Abrahama te, Isaka te, Jakoba te, Davida te, Solomona te, zawlnei dang tam tak pawh an awm. Chung ho chu Lalpan an nun tawp kharna tur kha chiang lutukin a hmuh avangin a khawngaih chunga khawngaih leh chho na chantir vek a ni. Khawngaihna khat Pathian a nih chian zia a van chiang em? Isua Krista thih hnuah, Isua Krista hun lai khan ui re te a thih hnuah khan Petera kha vawi eng zat nge Lalpa phat maw? Lalpa hnenah engtin nge tih kha sawi a nei teuh mai. Mahse Lalpan a khawngaih chunga khawngaih leh zawhna kha zirtir te pawh a chantir. Paula phei chu engtin nge tih zawlnei ropui hian a ziak a, Paula nun zawng zawng kha a hma nun zawng zawng nen kha chuan he a hna a chelh tur hi a phu lo a ni. Paula hian. Kan Bible a bu 14 ziak tur hian Saul a Tarsas a piang. Kha pa misual kha chu a phu thlawt lo a, mahse Lalpa khawngaih chunga khawngaih leh chhawn nat san avangin Lalpan mi bik a siam a, Paul a ni tawh loin Saul a tiin a hming a phuah sak ta a nih chu. Hallelujah! A van ropui em tiraw? Pathian khawngaih chunga khawngaih leh chhawn a changtu te re re hian hlimna, lawmna an tawk thin a ni. Martin Luther-a. En chhin teng, engtin nge tih kha huaisen takin indona ropui kan chhiar a nih chuan kan hmu theuh ang. Zawlnei ropui pawh hian Martin Luther-a chu vanah kan la hmu dawn a ni, heti a nih chu. John Huss-a meiin an ur hlum a, ani pawh kha Lalpa khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna vek a nih chu maw? A van ropui em! Thuthung thar hun lai khan mahse Lalpan ngaihthiam miah loh, ngaihnathiam miah loh a nei. Chu chu tunge? Anania leh Safiri te kha an ni. Zawlnei chuan ti hian a ti, Keini pawh hi Anania leh Safiri ang chiah hian engtik ni amaw chuan sum leh pai chungchangah hian kan tan rorelin kan la awm dawn a ti. Chuvang chuanin Anania leh Safiri kha chu Lalpan arte thina thih tir tawp darkar thum maw darkar thum an a pasal thih leh ama thih inkar kha darkar thum vel a ni. An thi tawp mai. Engvang nge Lalpan ngaidam sela? Vawikhat chauh chu chance han pe sela a van tha dawn tak em? Lalpan a pe lo. Engvang nge thil dang a ni lo. A khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna kha an chung an chang thei tawh lo. A chhan chu maw? Tun tumah hian chance pe leh mah ila Lalpan min Lalpan Lalpa hian chance pe leh mah ila engtikah mah rah than rah chhuak dawn lo tih kha chatuan hmu tlangtu chuan a lo hria a ni. Lalpa hianin a khawngaih chunga khawngaih leh chhohna hi min chantir ve chiang em em in ka hria. Hei ka rawngbawlpui te hetah hian an thu a, Lalpa rawngbâwl hi nuam kan ti ve nih chu. Zoram pum huap hian evangelist tam tak kan awm a, tah chuan ka thiante evangelist hma leh evangelist dawngte nen hian kan kan bial chu kan harsa ve a, kan hruai kan har harsatna avangin kan hlawh te hi tlem em em mai ni. Sangruk zanga kan hlawh ve nih chu. Min khawngaih lutuk a cheng zanga min bel a nih chu maw? Ka ngaihtuah thin hian aw pawnah te hna thawk ta ila mi chuan ni an ni hnih hlawh chauh tur kha nia aw ka ti ka ngaihtuah thin a. Mahse ka thiante hian ban an tum lo re re ban kan tum lo a nih chu. Engvang nge kan phu lo a nih chu maw? Biakinn sa turin kan phu lo re re. Thla khatah sing thum i hlawng a biakinn sa rawh aw min ti sel duh tur tam tak an awm ang. Mahse Lalpan chung chu ka phal lo a ni. Chumi hmunah chuan rawng va bawl la. Sing tam tak a nuai tel i lawng a ti kha Lalpan chungte chu thlang loin keini mi mawl te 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 min thlang ve ni chu. Tum khat chu kum khat vel sai lutar ah kan awm tawh a. Tah chuan a hawna chance tha lutuk mai ka nei a Zokhawthar revival tur The Final Messengers ten Pastor in min sawm ve hlo mai a Director in. Tah chuan kalna hun ka nei nu ka lo haw ve thei dawn asin ka han ti chu Sumo chuan man hi Selinga Selinga ka lo chan a ngai dawn a ka thiante tichuan Seling atang Zokhawthar thleng kha cheng zan la tho a ka ti a, ka nu chuan ti hian a ti a nih chu, Ding lo haw rawh, sumo chuan money nei loh pawn hetah ka lo pe dawn nia a ti a nih chu. Ka nu chuan a fapa evangelist a chhuak chu cheng sang khat nei lo turin min ngai a nih chu, engvang nge ka hlawh kha tlem lutuk mawle. Mahse maw, kan venga kan khuaah hian in tam tak sang hnih chuang a awm a, Zokhawthar khawmawiah hian. Fapa haw zawng zawngah chuan ka nu lawm ber a ni chu. Hallelujah! Sum han tur ka nei lo. Mahse a khawngaih chunga khawngaih leh chhawn na changtu khanin rawngbawlin Lalpan min han siam ve a. Evan Mawiana ka hming an ko Lal Rodinga cher put an ti mai lo a. Hming hma title min han dah sak a, Evangelist a han ti kha chu ka lawm ve lutuk a, ka phu lo a ni. Lawm ve em em mai ni. Petera khan ti hian a zawt a ni, Lalpa, heng zawng zawng te hi chanin i nung kan zui sia, enge kan chan ve ang? a ti. Isua Krista chuan ti hian a ti, Tin, a ti a nih chu. Mathai hian fiah lutukin a lo record a, Tin, mitin, in te emaw, unau te emaw, kan chhiar nawn leh lawk, in te emaw, unau te emaw, farnu te emaw, pa emaw, nu emaw, fa te emaw, ram te emaw, ka hminga vanga kalsan apiang chu a ti. A let zan muang a ti, 100 times a let zan muang a ti a ni chu maw? Chu mai chu la duh tawk lo, chatuan a nun nan chang bawk ang a ti, Hallelujah! Vana kan hlawh tur hi a ropui lutuk unau duh tak. Vanah enge kan chan dawn? Tunah pawh hian maw a let za min pe tur hian kan pa chu a van tukverh te hawngin malsawmna min vur hi a chak em em mai ni. Chu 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 ka hriat chuan ka hnathawh hi ka phur em em mai ni. Thiam pawh ka nei lo. Thiam ka nei lo tih ka chhungten min hre chiang ve lutuk a. Hei kan director hetah hian a thu bawk a, thiam ka nei lo tih hi hre chiang ve em em mai ni. Mahse ka phur ve em em mai ni keimah hi. Lalpa hian in ti thei tih thei lo nei mai la, amah rinchhan a ti zel turin min duh ni. He thawnthu hian tawp khar ka duh a. England ramah nula hmel tha tak mai tlang up tlangval nen an inhual a. Tichuan an inhual rei vak loah chuan ral do a chhuah kha a ngai si a. Chutah chuan enge enge lo thleng ta tih chuanin lehkha an inthawn ve thin, thla thum vawi khat khan inthawn thin a. Mahse thlaruk vel kha a liam ta, an in neihna an in hualna engage pawh kha kha pawh kha lo rei ta tichuan rinawm takin an awm. Tum khat chu lehkha a dawng ta nula chuan a bialpa nen atang ngei mai a ni tih chu a hre chiang a ni. Tichuan tah chuanin a bialpa nen atang tih hria a, a han chhiar chin kha hawrawp dang a lo ni ta. He thu hi inziak a nih chu. Chu thu inziak chu enge thil dang a ni lo. Ka hmangaih duh tak. Hei, ral hma tawngah ka kal zel a, vanneihna ka tawng zel a, hliam ka awm lo mahse, Battle or Wilderness ah chuan ka kut pahnihin ka chan ta, tunah hian kut ka nei tawh lo va, tichuan duhthlan tur ka siam ve a, nangmah tana duhthlan tur ngai miah loin he lehkha hi ka rawn thawn che, hmangaih em em che mah ila, kan inhualna kha tih tawp a ngai sia, tunah chuan mi zalen i ni ta, kei chu Mi rinchhan chunga nung tur ka nih avangin ka phu lo che ni, mahse ka hmangaihna che chu a dai ngai lo a ni aw tih chu a chhiar ta nih chu. Chu leh kha chuan reply a hlawh lo re re. Mahse maw reply a hlawh lo nain train chhuak hmasa berah chuan train ticket chu a cut a, tichuan a zinna chuan ni rei fe zan thei rei fe kha a va thang a, tah chuanin chumi hmun chu an sipai camp chu va thleng a, Chumi hmunah chuan damlo awmna hmun ah chuan a ward dang dangah chuan khawi lai nge ban chhum te ke chhum te in dan a tih captain pakhat a va zawt a, captain chuan phur tak maiin nula saw lamah sawn awm a i va kal dawn nia tia a ward chumi ward ah chuan a va thleng ta, a va thleng chiah mai chu eng thil nge lo thleng ta tih chuanin a bialpa chu a va hmu a, sawi tur a hre lo, a bialpa chu kuah ngawih ngawih, a bialpa chuan kut a nei ve tawh lo, kut a nei ve tawh lo chuvangin. Engtin nge sawi tak tih chuan a bialpa bulah chuan zungbun a siam chawp chu rawn phawrh ta, I zungbun bo mah sela, hetah hian i tan ka bun ange ti a nih chu. Thil pakhat sawi bel a nei leh, Kut nei tawh lo mah la, ka kut hi kumkhua in i ring dawn nia aw. Heng ka kut te hi nangmah tan a ni, ka hmangaih che, ka hmangaih ngawih ngawih che ti a nih chu. Unau duh tak chu thu chu ka ngaihtuah en maw? Lalpa hian thiamna nei lo mah ila, min hmangaih em avangin mi duh tawh loh i lo ni ve tawh thin em? I ni tawh ngai em? Mi mi harsatna pek thin i ni tawh ngai em? Mahse Lalpan maw chutianga tih te chu Lalpan a hmang duh zawk a nih chu. Ka kut i tan a la awm min ti a nih chu. A khawngaih chunga khawngaih leh chhawn a changtute kan ni. Tunah hian khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna hla ka rawn sa dawn a, tichuan ka rawngbawlpui te kha lo chhuak sela, he hla hi. Kan rawn sang a kan hun kan ti tawp dawn a ni. Ela satur hian Ramhlun Church Zaipawl te, Hunthar Church Zaipawl te, Zokhawthar te, Myanmar lam te, The Final Messengers te tiin kan rawn inbuatsaih a. Khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna tih hla Pathian ropui nan kan rawn sa dawn ni. Unau duh tak lo ngaihtuah chin mah teh he hla thuina sawi hi Lalpa i hmangaihna leh thatna pur chawk tumin ka theihna hman tumin ka buai thin. Mahse Lalpa nang chuan ka thil tih en lovin tho leh Krista nunin min thlang tawh si a ti. I ropui zia hi ka puang seng lo, khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna in he lei ka taksa hlum bel hi i chen chil avang chauha nung leh che ka ni, a ti a ni. A chang thumna hian ka duh em em mai chu tanpui ka ngaihna ah tanpui tu in i si a, ka phu mawlh lo, ka phu mawlh lo Lalpa, tawmkai lo tling lo ber min thlang chhuak hi dam chhungin ka rul seng lawng che, a ti a ni. Lalpa ropui nan khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna hla a rawn sang e. Kan lu te kunin tawngtaina kan nei ange. Chatuan hmangaihna min hmangaihtu kan Pathian duh tak van ropui a mi. Thlan te, damdawi in te, lung in te, Lalpa an awmna hmunah awm thup mahsela kan tan thil tih theihna pakhat man neih lovangin i hnenah thinlung leh tih tak zetin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa he khawvela chanchin tha puang zo tura tawmkai te te sual ber pawh lo ni tawh thin mahse i thlang tlat mai hi a ropui lutuk a, i hming ropui fakin awm nawn leh rawh se. Khawngaih takin Lalpa thalai te Ti min ti chakin min kai huai chhunzawm zel la, nangmah ropui nana tunge ka nih min ti apiangin i rawngbâwl zo tu tur ka ni a, Lalpa khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna ka ni tih ti thei zel tura kan damna lai ni tlak hma loh zawng kan number ai tam zawk a i malsawmna min vur tur leh min kai huai zel tura i khawngaihna khawngaih leh chhawn i khawngaihna sang ber dil Lal Isua Krista hmingin kan tawngtai e. Amen. Evan Lalrodin ka cherput. Hun zawng zawng hi ta ni vek mai se kan van duh tak em. Kan kham lo hle mai.